Awle hei vawiin hi August ni sawm a ni a maw chuanin hei ka saron te par turin kan buatsaih tan tawh dawn a chuanin chumi atan chuanin hei nikum kha chuan July atangin ka pe a N P K hi mahse kuminah chuanin hei August thla tir atang hianin ka pe tan dawn chauh a ni hei ka pek zat hi thir fian fian pangngai ang kha a ni ta hei hi five litres a ni ta maw ka pek ni tihian hemi kha khami ang vel kha ka hmang anga chuanin hei hetah hianin ka lo dah ta tui tlem tah hian tui tlem ka lo dah tawh ta chu kan thing nawk nawk anga hei hi umm tuia ral thei tura a nih avang khanin hei a ral a ral zung zung mai dawn a ni maw tlem te tih loh a khat sa pum a kan tih chuanin ihh. A khat sa puma kan tih chuanin ih a thin sawm leh hi har thin a maw chuanin tihianin kan thing nawk nawk ang a chuanin hemi khat hian tui kha ka thun belh dawn a ni aw tikhuanin a zawm a sawm zo tawhin ka hria a maw a lei tha kha N P K kha chuanin hei hianin ka lo siam ta maw aw heng ka saron ho hi ka chawm dawn a ni aw par lampang hnaih tawh tura kan duh vang khan august hi hei lei ih hei a sen deuh tawk tawk ang vel a nia maw chuan ah tun tumah hi chuanin a tak hi ka pe tel lo mai ang a ka tia a hma chuan N P K hi a hnah vel kan pek tel pawn heng te hi sial deuh hlek hei hi. Thailand chicha tih te maw kha ang chi ho kha an nia hei tiang hian heng hi kan pe phawt a tikhanin umm la thang se ka duh ho phei chu fur lai zawng zawng nena pek ka duh a hei hi maw a chiak ania hei hi video ka la rawn dah ang aw chuan hei hei phei chu upa tawh a an par chho chhunzawm mai turah ka ngai a chuan. Hei hetiang ang hianin ka saron ho kha ka kar tlinin vawi khat chawlhni vawiin hi chawlhni august ni sawm chawlhni a ni ta maw chuanin chawlhni apiangah khanin pek hi ka tum tawh dawn a nih chu maw kar tinin tih ang hianin ka pe char char tawh ang aw. Awle hei hei hi hnah rang par eng kha a ni ta hei hei pawh par hi a tum deuh sur sur reng a maw chuan hei hi mahni lawka a shape te kan siam that leh khami kha nia hei hi a eng duh lutuk a hei hriat a hnah hi chuvang chuanin ka lei that that tui a tawih kha ka pe tha ngam vak lo va a huat ka hlau deuh a maw tiang khanin ka pe kual zel dawn a ni aw. Hei hi ka thema pitch ania maw hei a chhipah hian ka glove te kan lo dah nawk nawk bawk a chuan hei pawh hi kan pe ve leng a chuanin hei a lei hi chawh phut sak hi a ngai khawp mai a chuan hei hi tiang khan hei ka thema pink maw hei ka duh angin a va daih lo e tiang khanin ka saron ho te ka pe kual char char dawn a ni aw. Tin N P K ka pek dan zawng zawng kha chu ih ka pe lai zawng zawng kha chu ti lang lo mai ila tihian ka saron hmun hi han fang kual te ila maw hei hi ih Monalisa red kha a ni ta hei hi Monalisa hi a par duh em em mai a ni maw chuan hei hi he lam ami hi a kual ho te an ni a hei hi el tinto kha a nia maw. A kualah ka siam leh a hei heng hi an eng deuh tlat a chuan hei hi orange hrial ve deuh hlek a nia hei hi eight colours a kuala ka siam kha a ni ta umm hei a kual chhuak tawh a hei hna hi ka ngah khawp mai a maw ka inti fel fai thei lo a hei hi zawi zawiin ka inti chho vang a video ka rawn siam leh meuh chuanin ih ka lo fel duak tawh te pawh ka beisei a a hnawk lai te pawh hi. Han dah ve hrim hrim ila a tha tho ve ka tia maw hnawk deuhin kan rawn ti lang dawn a ni chuanin hei hi zomaw eng nge sawmi a sen lar hlar par pawr kha a ni ta a kual maw chuanin hei hi ka ih chocolate chocolate brown a nia hei sei tawh lutuk hei hi hei hi ka sih lohna chhan a awm a maw phunah ka duh a tlem a chhan deuh ka nghak a no lutuk hi chuanin ah eng nge ni a a nung mawh deuh hlek a. Ka nghak chang deuh hlek a ni hei hi. Zomuani kual bawk a ni a maw chuan hei pawh Zomuani nia hei hei sih loh chu hrem a phar kak sung mai a hei hi a par laklawh sia ka paih ui a maw ti hianin kan dah mai mai hrih a par chuai hun hunah ka cut ang ka ti a khatia ka tih kha a ni ta helai vela na kual ho hi ka lo dah leh ta a ni aw. Hemi hi hei hi orange serthlum rawng a sial deuh hlek kha kha ania hei hi par ful chiah a si lo hianin maw ti hianin a par deuh sur sur reng a ah ah enge a vai a par lo hian hei a hnah te hi maw hei tun angah chuanin hei ruah tui a dawng hnem bawk a a tla zawih zawih a tihfai hi ngai reng mai a ni ti hian chuan hei pawh Zomuani hei hi a bial a kual kha ania hei hi half circle maw ih. Nge ni half moon te kan tih hei en teu khu pawh a lo sei leh ta en loh chhung hlek hian a lo sei zung zung a chuan hei sih loh pawizia chu in hria em hei hi a nuih zat thlak tawp hei hi cutter nen lo chuanin a tih theih loh hei dawk uak mai a ni hei hi tebawii hei hi chocolate brown khut a khu RS hi ka neih ve chhun ania chuanin maw hei hei hi hnawk a hnawkin ka rawn ti lang ka tih kha aw chuanin heng ho hi ka rawn tih lan leh meuh chuan ka tih fel fai duak tawh ka ring a hei hi ka saron chhawng thum te chhawng li tura ka hisap ho kha a ni ta hei hi ka hma bak a a dang hi chu tlemin ka ti fel fai deuh hlek tawh a maw hei hei ho hi nia hei hi umm a thlang berah hianin. Chhawng thum tur kha a awm a hei heng te pawh a sih ngai lutuk maw he lampang hi ka hawi tan dawn hman chiah a ni tunah hian chuan hei hi ih eng nge serthlum rawng leh a sen in mix a kha ania hei par serthlum rawng hi a par duh a ni hei par reng a a sen zawk hi par lo va maw sawm hi hei hi chhawng li tura ka hisap kha a ni ta hei an la puitling fur khat chhung khan an puitling hman lo ang reng viau mai a maw hei hi. Chuan hei pawh rawng hrang hrang a par tura ka tih tho khami kha a ni ta a chuanin hei pawh hei lo sei leh ta heti lai hian a zik ka lo sik a hei a rawn chawr a lo sei leh tawh ta chuan hei hetah te hianin a rawn chawr bawk a maw kha kha nia hei hi chhawng hnih na ania nga a chhawng lai maw hei hnuai ber heng pawh sep siam mumal deuh a ngai hei pawh. Chhawng thum tura ruahman bawk a nia hei pui rawng hrang hrang a ni ang hei hi chu an puitling hman ta deuh hlek a hei hei pawh hian teu umm tihian maw tiang kan sik ang aw tiang zel khan hei hi sawmi chhawng thum upa tawh em em kha a nia hei ka sik hneh lo va hei par chhuai mai a phar kak de du a heng ho hi par ve sia tunlai par tlem lai ka tia ka. Paih duh ta lo a hei hi chhawng li turin ka hisap mek a maw hei hi hei hei hi nia engteuh khi sang lutuk a ka ban phak tawh lo va buaithlak khawp mai dawh zel a ngai hei hi chhawng li tura ka hisap a nia a hnuaiah hianin a sen a awm ang a chuan hemi purple colour hi helai vel an ka dang a hetah hian rawng dang a chhipah rawng dang maw ka tih ang kha a nia hei hi. Pixie chhawng thum upa tawh lutuk a ni aw hei pawh ka ta ngai hei a ther fur hi hmu em hetiang vel hi nia chuan heta mi hi chhawng hnih tura ka hisap leh kha ania maw hei pawh hi chuan a hnuaiin a in mix anga eh rawng chi khat eh zomuani niin ka hria chuanin hetah hian chocolate brown ve ve a ni ta zomuani hi ka la chho anga chocolate brown leh hetah hianin umm ih. Zomuanin purple anga chhipah chocolate chocolate pink a ni hei hi maw langin a niang a hei hi chhawng thum tura ka tih bawk kha ania hei ti vel hi ila ni hrih aw a hnuai berah serthlum rawng a ni lo a hnuai berah umm liver red a awm anga a laiah hianin ih serthlum rawng a awm anga a chhip an zomuani maw khatiang tur hei pawh hetan a hnuai berah hianin. Ih changing kan tih kha a awm ang a a laiah hian a in mix ang a a chungah hianin purple mix maw purple mix leh tah hian changing a in mix ang maw tiang khan chuanin hei pawh chhawng thum tura ka ruahman leh kha a ni ta a hnuai berah khuanin serthlum rawng a laiah egg bawk an a chungah hian purple mix a awm dawn a hei hi. Kha kha a chhawng tam deuh hlek ho kan tih ho chu ni ta a ni aw hei hi chuanin hei hi ih eng nge ni ih snow white an tih ang kha ania maw par var par pawl huar huar kha ang chi kha ania maw chuan hei hi umm miss holland a ni aw hei hi miss holland. Heta mi te hi shape siam a ngai a maw tiang vel kha a ni a. A hnah hi eng riau mai a eng colour nge nih ka hre chiah lo a maw ka neih thar ka unaunu ta ka report a ka tia ka tih chho ania hei hi tissue dal a niin ka hria a hei a uai thla cascade ang chi a siam kha ka tum a maw hei ka train mek a ni hei hi liplet kha ania liplet chu serthlum rawng a par khami kha a ni ta hei hi pawh hi siam fel a ngai aw a shape a a ler lampang hi chuan hei hi kawri. Hei hi kawri hi pot hnih ka nei a hei kawri chu hemi sap rawng kan tih mai maw hemi ang rawng khatiah ang kha ania hei leh hei hi kawri a ni a hei hi golden rau a ni aw golden rau ahh nikuma nikum nge. Aw nikum September a ka lei kha ania maw chuan a shape hi ka maintain ngat ngat a rau ho hi shape siam hi har khawp a engangin nge ni kan chhuah ang hei hi eng nge ka hre ta lo a chuan hei pawh ka chiang tawh lo chuanin hei hi Kerala eng family a hming ka hre chiah lo hei a par chu hei tiang hi aw chuan hei hi Monalisa red kha ni leh ta a chuan hei hi dipbuk local maw hei hi rau nge zomuani nge heng ho hi ka chiang tawh chiah lo a maw hei hi rau a nih hi maw rau hei hi rau hi maw an par vek vek chuan an par nalh duh ropui sia tha ka tia a upa tawh a par tha duh a hei hi liver red a mum a ni ta a ni aw. Chuanin hei hi Zomuani a ni a, hei hi chhawng hnih ho ka siam ho teh khan ni leh ta maw hetan a in purple ang a, a chhipah hianin golden sorry purple mix a nia nga hnuai hianin rawng chi hrang hrangin a par ang a, hei hi Zomuani chhawng hnih bawk a ka siam leh kha a ni ta maw hei hi hei an par deuh fur reng mai a ni chuan hei ka eight colours kha nia nikum khan eight colours hi an par mawh khawp mai a nikum khan tum khat full bloom em em khan a par a ni hei hi kerala red a nia a chhawngin ti hianin ka lo chhuah leh ta a hei hi thailand chitra kan tih khan ta hei a sen hi. Enge hei hi a ni tho bawk ta anih chu maw chhawng deuh hian tiang hian ka siam a chuan khami tho kha hei hi cascade turin ka ruahman a maw hei hetah hian a uai thla ta hei hi tah hian ka ti buk chho vang a chuanin hetia uai thla ang chi kha siam ka tum a ni maw hei hi ginger torch a ni a ginger torch hi in hriatthiam dan chuan a par dan hi a common lo ve maw hei hi hei hi nia ih a par hi chu nalh em em lutuk lo va mahse neih kim ve hrim hrim nan ah ka tia chuan hei hi lilac a ni leh a chuan hei hi deep purple a deep ber ang chi kha ania nikum a ka lei thar maw iangfela nu ta ka lak kha ania. A hma khan ka nei char char a ka deep purple kha a eng char char a maw chuvang chuanin a thi ta daih a chuanin hei hi ka lei leh a hei hi ka phun pawlh a ni a a mum hi maw hei hi thima pink zawk kha a ni aw chuan hei hi eng nge ni a rawng hi a hming ka hre chiah lo hei a par chu hei tiang hi maw hei hi a ni a. He shape te kan siam a hei hi thima pitch a ni ta hei par reng mai a cut pawh ka cut hlei thei lo a tun chu hei thal a ni chho tawh dawn a a shape mumal taka a par theih nan cut deuh hlek tawh ila tha in ka hria ka ui deuh a maw ka cut lawk lo a nih chu. Hi ka saron uai thlal mizo saron maw local kan tih purple colour hei a par dan chu rse te kan tih ang chi lampang. Family kha ni hei hi maw hei hi uai thla hei hi nia nakinah mawi takin a la par chho turah ngai ila maw hei hi nia chuan hei hi tree shape ho a ni a hei hi a hnah rang par eng a hnah hi a silver leaf bawk a maw hei hi hming hran a nei em ka hre chiah lo a a hria chuan min lo hrilh ula chuan hei hi queen marble pink a ni hei hi maw. Chuan hei hi thima pink a mum zawk a ni a hei hi ka phun pawlh kha a ni leh ta hei hi chuanin hei hi eng nge ka hre ta lo a chhe em em mai a maw chuan hei hi spotted hnah rang lo zawk kha a nia hei a shape te kan siam tlau tlau a maw an zia awm chho ta viau a hei hi rau. a nia rau kha pot ah a mother hi pot hnih ka nei a a par dan hi in ang lo thin a maw chuan hei hi Zomuani a nia mahse tunah chuan hei var hluk in a par aw hei hei ti hian a ni aw chuanin hei hi ka saron tiak a ni aw hei hi ka saron tih chiah ve kha a nia tikhan heng laiah hian hei hi miss Numami min pek a nia eng nge nih ka la chiang lo a hei hi pixie hei hi peach a ni leh ta daih a young fella nu tah ka lei kha a nia hei hi ka neih sa a nia ka lei lai kha chuanin umm hemi rawng hian a awm lo a nih chu hei aia duk daih hei purple ih deep purple rawng ang lek lek khanin a awm sia mahse hei kan enkawl kan enkawl a tihianin peach tho ah hian a chhuak leh ta tlat a maw hei hi tissue dal a ni a hei hi umm eng nge dip buk baby pink kan tih cherry blossom te ka lo tia maw kei hian an ti ve tho em ka hrelo a hei hi umm thailand chitra a ni hei hi. Aw hei hi Thailand chitra a nia chuanin hei hi a hming hi te bawi a ni lo a hming hi ka hre tawh lo hei hi Kimpuii Kimpuii hnah rang a nih hi maw chuan hei hi maw a va han thang mawh tak e aw a thang duh re re lo kan insawp kual ngun tawh tawp a mahse a tha Hawaii pink a ni aw hei hi nalh tawp mahse thang thei lo a chuanin hei hi casket tur bawkin ka duang leh mek a maw hei hi chuan hei hi latte hi hnah rang a ni aw hei hi. Hei hi Kerala pink kha niin ka hria a maw a shape ka siam a hei a chhe khawp mai a eng tlat a tomato te a chhawm bawk a hei hi changing chhawr dawh kha a ni aw hei changing chhawr dawh hei hi a ni a hei hi changing chhawng khami kha a ni leh a changing chhawng changing hi chi hnih ka nei a nih chu aw chuan hei hi. Umm eng nge nih hming kha ka hre tawh lo tihian hei hi phun pawlh a chhawng tur a hnuaiah hian a inpar pawlh anga a sen te changing te rawng hrang hrang kha chuan a chhip an a sen hian a par dawn a ni maw hei hi ka local eng kha ania hei hei hi duah hluah hluah lo khawp mai a hei hi maw. Hei a par dan chu ek bawk a nem mi kan tih te kha ni ta in ka hre deuh a nge ni lo zawk kha kha nia hei hi kan sik leh daih ange aw a sei mai dawn a tiang te te vil reng hi ngai hei hi ek bawk a ni a kan hriat deuh reuh nge zomuani nge tih kan thiam tawh loh kha kha a ni aw heti lai hi pixie ka craft kha nia maw chuan khu hnuai khu ka vit teuh a nung hmel ve ang reng a. Hei hi Kerala ka neih thar ania nge heti lai mi pawh hi a hmun deuh thip thep ang chi ho kha ania maw hei pawh bag te ta ka lak ho an nia hei hi umm ginger torch a ni lo ginger torch ka tih chu a ni lo hei hi eng nge ni khah umm hming kan theihnghilh lawk a hnah hi a rang. Ni lo ni lo tiger red a ni hei hi maw tiger red a nia hei hi thailand chitra ni lo hei pawh hi a par nalh lutuk a paw heu mai aw hei hi ka thim a a bih a kual maw a kual tura ka siam kha nia hei la upa lo khawp mai hei an chawr tha lo reuh riau mai a an par pawh hi. A mumal vak lo mai ang tih hlauhawm khawp a ni maw hengah hian chawr khat vek se duh sam a nia maw hei ti hian hei hi nih dan a ni a hei heti lai hi hei hi par duh tawp par reng mai ti hianin hei tunah pawh par reng mai hi maw heng ho hi an tha khawp mai chuan hei hi ka golden yellow. A mum a kha a ni aw August thla a a dinhmun chu hei hi lo ni leh ta a ni golden yellow golden yellow hi ve nun a har khawp mai ka vut mai thei lo a ni chuan a dawt leh ah hianin hei hi local orange colour kha a nia maw a mum hei hi hman atang ka neih ve ngat ngat a nia chuanin umm hianin ka dah ve reng a maw chuan hei hi pixie peach. Kha ni ta nih chu hei hi maw ka neih sa zawk kha ni ta hei hi liver red a mum bawk kha ni leh a hei hi moon. Half moon shape tura ka ruahman kha ania maw mahnia ka thlak nawk nawk video pawh ka dah kha aw chuan hei hi hnah rang orange a ni a ka vit nasa lutuk hei hi chawr duh lo amah pawh hi hei a buk thei lo reng reng ti hian a awm reng mai a ni chuanin hei hi mazawni. Mazawni aw Mazawni chu hei Mona Lisa te Golden Yellow te nen khan family inhnaih deuh chu an nei ka tia hnah ah hian maw enge ni ta chuanin hei hi ihh Zomuani par thuai mai hei fur lai laiin maw par nasa lutuk hei hi. Mahnia video ka dah tawh kha aw hei hi nia tuna na par a a par hi chuai chuan a shape te kan siam leng a hei hi hnah rang yellow a ni a hei hi eh sawta mi kha mi sawlen ka tia hei zawk hi maw ni le mi sawlen a ka chiang tawh lo hle mai nia hei hi queen marble orange a ni aw queen marble orange ni kuma ka neih. Hei hi hnah rang a sen Thailand chi ta ni lo maw a sial vak ni lo hnah rang sen ve pangngai tawp a sial em em lo mahse hnah rang ve tho si kha mi kha nia hei hi a mum khanin a mum leh a mum leh hemi ah a tung hianin ka nei a nih chu maw hei pawh hi pahnih ka nei a chuanin Thailand chi ta tih ang hnah rang tho ah hemi ai sial deuh kha ka nei bawk a maw chuan hei hi. Ka blueberry ice kha nia hei cement piah lawk khan a shape te kan siam nawk nawk a maw tiang hian a lo awm ta a chuanin hei hi magenta nikumah vawi khat a par tawh a hei shape hi nalh sa tawh ania aw chuan hei hi vai ho craft a shape te ka siam nawk nawk a maw hei hi chi hnih purple hemi a dal deuh leh purple hei a tak deuh hlek kha mi ang kha rawng chi hnih a ni aw zawm chuan hei hi baby pink hnah rang lo a ni aw chuan hei hi phun pawlh a chhawng a ni a hei hi hei hi ek bugan kan tih a ang kan tih kha ania a pah tir an ek bugan a ang em em a reiah hian Zomuani te ang leh thin a maw chuti vel chu a ni e. Hei hi ka baby pink silver leaf kha nia maw hei a la chau rau reuh khawp mai hei hi phun pawlh a ni a hei hi hnah rang sial em em lo ka tih kha maw a mum zawk kha nia hei hi thima umm a tree shape tura kan tih leh deuh chu nia hei kan chhuah dik thei nge maw hei hi local eng a ni a chuan hei hi. Mary Palmer maw nalh lutuk kha ni kumah vawi khat nalh tawkin a par a chuan hei mahnia ka report ho an ni a hei hi baby pink hnah rang hei hi kerala peach hei hi pixie rawng chi hnih ka kawm ka tih ka phun pawlh kha an ni leh ta a ni aw khang ho kha saron august ni sawma an dinhmun chu a ni e.